Zan alo ni ta seifi chuan serkhan ate zungbun lei hi en ti a chung lamah hian eda hming an zia tir a tiin nuai dan ni chu alo hmu a inga tan nge min lo hmu kher a tha e alo ti kher a nute chu sa ve zak mai in chung kwa chu he in hwal na hian in hman hmo ma ni in alang in hwal na zungbun po last minute a in fapa in a lei ve chawania aro pui khop mai alo ti ve ngat I fanu edai man hmo wang zawk mole paplika ka fapa hmui alo ti ching pena hetiang hi alo thleng ta ni hi nuai dani chuan alo ti le a chu frog prince nen an vain ang om ve lel fanu in akisa ani ngal rungo tamo frog prince a chan chu ka hril thei ri lawang che sef danu le pa te bula chau ka soidon keima hi kani mai alom alo ni tak chu mole atuka in biak that le mai chuan rel ta zoka ani lo chuan anin swal du mai don tlat edai thinrim po a chan te bula chuan alo ang na samai he pa bula ka uma piang hian ka wang lai ni te hi tul lova ka khoral zel ni in ka sia narcis ro pui si engma angai sak tak tak lo polite ve deuh hlek se emotional feelings atam mai robot dik takani robot pasal hwala kalau nei tina ni chu ti in a phun char char a hnunga chuan serkhan chuan alangai thavek si a thian te chuan mit mei zewin anin thiar fi hlim serkhan ero chu a kul rui reng maya lam du nila ti in alo som engatan I du wang shim shim nge gem wang zok eda in alo ti chuan gem wangin alo ti le a ani chuan le ti in lam to la chuan anin kai pheya in pomchil ti chuan an lam dun ta min la hwa em he in hwal na hi pui ti em serkhan an alo ti chuan nang zok ti in alo zot let ke chuan pui ti na ka nei lo kan agreement khania alo ti le dai no ai dan ni po chu alo hoi sho mai selini la chuan a thik hle tia langa nutei le chan te ro chuan in mi an lo ti hle thung miloi phei chu a hnuk alo ul le to lam zo chuan anin hwal na zungbun chu nu ai dan ni chuan a bun tir ve a mi te chuan in kiss ru ti in an lo aw vaka du vak lo chungin midangin an oi thei nan ti chuan anin mo ta zewa selini chu a tap lo chawani an chin zo deuh vek to a serkhan a chuan apa chu va hmu in nupui ta na ni thum le ka hriat a in hwal pui ta mai chu a ngai dan ani vak lo thu apa chuan alo soi ani ero chuan eda chu me che thatak ani thu a chang le tin ni lenga anu mal taka in hwal na hmuna ada wang chuan anu chu alai na thu a soi tel zeu khonge serkhan hi uma selini na lo ti chuan khoya emo kal lo kaniang eda in alo ti ve maya serkhan hi isha chiang lo riawin ka sia I thin lung hliam tir me su o ngai lo lama lo ngai lo la midang anga ni ve lawa ferit le ke kanin hwala kan cheng dun to a ma se serkhan anen hian inin hwal ma ni in ka sia ale pek chu har sa ve chal to ang karing selini chuan alo ti khera ke ni po kan cheng dun vat do na lom eda chuan alo ti ve tangata khoya mo serkhan ina ni mai lom serkhan hi isha chan mel boka thuron te kalo la fo do na nya o selin te reng mai eda chuan kutlovin selin bianga chuan a beng let ve ta sak mai nute te po chuan eda chuan ho san taria in chung lama chuan an ui siru sakha an khung bo tla to wangin an va chwa ma sa te a an ui siru sa chu a hminga vuana chan edai chuan alo zo ta ka chuan arsi hming pakhat ani thu shilin enlen na hmang chuan van lama arsi te chu a thlir tir ve a akut chunga eda in arsi lem te tu ani chungchang te po chu a zot ve chung kolam thilania ti in alo chang ringot serkhan chuan ako te chu alo ba tira caring vel lutu robot chu ka ang tak takim ni alo ti su ka shelo le imi zale rilru dik tak hi chiar thiam har ema selini ti lo chuan tu man an she thiam ve lawang che eda in ati chuan
Engi siya du tina sot li a. I chung tenien hian inga tingi in la chen ho ringa. A chan chu ka ngay na tom vak lawa ka ngeng bok siya. Dik tak chuan kanu hian mun danga ka om hi apal lawa ni. Ani chumuli awa siya lau ve. Engpo ni se ka va ho to maya nge. Ti in eda chuan a chi chua pela. Do ka na chuan da in a kal san. Atu ka chuan nutei li eda ti chuan tuk chuan an eidu na. Engagement party chung chang ti chu sui du nin. Serkana nu mul mai ka nutei chuan a soi zui lau thei lau. Oi, amit ming te she sho ka. Rule ang tia ni. Minit ni vel chu en rengila chuan min chuk fok du ang chumuli. Vo in po hi va mua va bras teo hlek ka dua ni. Hetiang mai hi chuan min tham lo ngot su se. Ati tatun tun mai. Edai chuan a lau lau thong deu. Ka lau mai ro nute a ho lutuk a lau tivata. Ni lo ve ka fanu. Nakin zelatan tuang kan ti cha lui ve nge hi angaya ni. A lau ti tak la ta chuan. Ole nute. Tungi afapa nupui hual hi ani chia vahmu tir ve ta che. A lau ti ve ta zo ka. A chan te po chu an lau tling pe ve le chak chak to a. Selini chung chang te chuan lau zot. Serkana bial nutlui ani thu an syata ka chuan. An ngay na zong ani lau thu chuan soi clear ra. Serkana ka ayin reng zela. A tik me lutuk che. An ti chuan. Oi lau lau. Pasal huala nei day to lom. Edai chuan lau ti maya. Na an thok dun ti an syat le sel pe chuan. An in hu fo te angay don siya. An lau thon pui le. Chuta eda chuan. Serkana chu chutyang mian ni lau. A kira angin viau china in. A chang chuan anem le viau loi siya. Nimina kanin nai deu ti khan. Ka chek deu chek in ka siya. A lau ti le da ya. Serkana chuan a lau lamaring dewa. A lau tling lok si lau. Ama in an ina chuan avakal tatupa. Masya serkana chuan lau to lau. Office sa kal to a. Ti in sefi chuan a lau changa. A kol china a chang thei bok si lau. Chuti la yin an pia dewa chuan serkana nu le pa te po in tuk chuan an lau ei meka. Nuay dani chuan an pa chu a lau hau pa a. Engagement party a akal lau chana khan. Do suyin a BP san thu te ka lau sui ribot khani a. Akal pe lau vang lak chu lau ni in. Eda nupui huala ta na ani kerka. Apa hian apom thei lau shim shimani. Seleni chu lau lang hlolin. Nidang ang bok chuan a lau tlang nil ngal li a. Nuay dani pe chuan a lau bechakop mai. Nang ang me che fing fel mel chasi pianal bok si hi. Ingwa nga kafapa hian nei lau chengi mo ni. Ti in a lau phul luta. Ka le chen ka kanin zui ve to a. Min propose du si lova. Nidni lek a siat chop. Eda chu ayin hual pui le thau si a. Min lau du tak lawan yang. Seleni na ti ta ka chuan. Chutyang po nilavang. Kanu te ka ati mo reo maya. Mi pachen ka te chuan. Me chikir deu lek hi an lom pian china sin. Kafapa hi asial avik to ni hi. A lau ti thur. Nya engpo ni se midangkan ni ve to a. Seleni na ti le chuan. In hual na ti mai a hau e. Zungbun ka paida ila. In hual la ni lau ni maya lom. A lau ti ol sam li e ta. Ani anin dangdo nimni nupui huala nei to siya. Ate ulo mai. Punda nga kafapa hi aom don lau shim. Chuti la yin sefi chuan. An office bung rachen khat chu alau keng pei luk a. Anu nga chuan eda in. Ayatam norin alau zui. Chibay u. Hetiang bung ronor na hi a charyaw wasin. A ol sam top. Pangpar dora po kamang china. Alau ti pei bor. Selini chuan an bula lau chove lok tur chuan eda chu lau som zewa. Hello, Mimi online shop te chuan intan thulom em men ron chop chua ke. Japan brand ngai sanna channa chakcha em mai original an ron chop chua ka. Tin hei hi no pang kumru ka changa puitling chan kin to thlenga ei thei tur siam ani a. Ramchang kang jok tena an ron siam chua ani boka abel chian ngam em a. Review anei cha em mai boka ni. Changlai te tan a chale zwal em a.
tin box khata yan mum zani somsari a oma thlathum ai ani a thlathum ai hi course khat tina ani review tam tak aneya thang theilo mi be dong to tak tak te poina anlo san puile chan pui em ani a rule tha ati chaka calcium tha em ani tel ngal bok ani Sefi an sirkhana bungrua ani thu asoita ka wang khan inson chua pui atumemo anlo ti inga tinge ka shel ve mia lo sirkhan an ingma min shil lo nu ai danin alo ti chuan hei te chu ami mal thilania shilkher che chula ti lo ani mai thei ka man mo dewa kanu ka kalphot angi o ti in thil dang po chu soi man ma in eda chu akal ngal dai sirkhana pa po a in siam zo alo chuak ve chi a office lam panin selini nen chuan anin zui chuak ve ngal office bungrua te akin phei te lawanga in ti thok tha deuhin eda chu alo thlenga iwa tlai ve sirkhana chuan alo ti buk bungrua ka la lawm la turin ka ti chem ni na thok zong zong kan buai em lai in enga ngei lo tlai eda chuan chan mai ngai na po hri to lo a sakri ru viau bok nu ai dani ero a fapa in son chuak tur nia a hriat awang khan alo thin rim hle a sirkhana chu a khawl thina alo la thei bok si lo a thin a rim zual hle an hotel project karada kan alo nei khala wang khan sirkhana chu alo la lung oi lo hle mai hi alo ni a team te chu rim le zuala na thok turin alo shila eda po chu ti tur alo tuk sak ngal ami zia le order dewa thu soi a chin em awang te chuan na thok te chuan makti na po anlo nei to lova $1 million tender khoya rislak chu sirkhana chuan adua pirili engina le midang te chuan an pompui vak lo an ti fulo phei chuan an company chu an tla che thei don tlat ni in an hria karadaka chu sirkhana chuan engina chu a khawl tira alo biuzi rang deuhin alo khawl let an reject le angloya chumi ni chuan sirkhana chuan eda chu a be thavak du lowa na tho turte a hril ngal char char a chang le imuang lutuk ti in a hau thul engina bok chuan ibial nu chu sal ang mai na lomi en le ti in alo hau le a chuti lai in a mi ta khan alo kalpela sirkhana chuan alo enzui wang karadaka kar awa hmu chu lo ni in alo ni vur le ngala angei te reng nen beise lo takin nu ai dani chuan nu te chu leng tur chuan alo som ta thuta a hmani a in hmuan lo in tiam lok to bok se wang khan nu te po chuan alo orang hle fifi ero eda te office a chuan lo lang hlulin enge an ha tho ber thin an lo dua tem ti te chu alo en dik thua ron soi chhipruak ala khan alo be ve sek le ngala an min thin hle sirkhana chuan an office chu siam that ani don awangin bungrua zong zong te chu da chuak vek turin eda chu alo hril to ni kha coffee in puya fifi chuan alo somna in ti tur anga em awang chuan alo hnar in mel shek shek chungin nu te le nu ai dani te chuan thingpui chuan in duna an in hnial chho chuan i deuh ngal mai chu in hualna chu an ngai ur sun lo zia le edai chu engkima amo phur tu anga an ngai chu diklo ati thu chu nu te chuan a soi ngal phota zungbun chungchang te chu soi kai zelin fasha mai mani se kan chung kwai hi mardina kher hi chuan kan hung ve to ka alwa tu masa kam ni hi o ti in nu te chuan musit ngot lo tur chuan a shil chu ti si nimin khan in lo vakal tlem si ve nu ai dani chuan alo ti ve khau mai nangni po in chungkwa taknyal po in local kimbik lo kha khonge in pa po kha reng chu zong soi do ngai lo kan chungkwa hi chu kan in thlau ve deuh chu ani hi ha hetiang polai na tel lo chungkwa chapo lutuk chungkwa hi kangai sang big bak lo cheu ifapa wang khan eda hian university azo theilo phasin ifapa hian ka fanushing nun hi ati chevek ani ti te hi in sheve em lok engmoi soi Italy university enge omzia ehe ilo la shemia na nge idu le fapa chu lo zol ve to mai ro engpo ni se he in hwal na hian adai rei don chuang lo nia kan ngai dan in ang om chhun ani don chu
ifanu khan nimina in hualna anei puya voina ka fapa hi indan pui atum ngal ani chu rap thak hian engmoi soi thil oi umlo tak ani chu ni ama nge in ka fapa thom hno polo thiar chua zan zan kha ka oi lo tok chu ani chiang sia ani hnel tluang zele rin angei chuan tender chu serkhana pa chuan alo rem ti ve ho lo mai eda chuan serkhana chu office a chuan lo hmu in an office te siam that sak atuma wang chuan lom thu lo shil ma se serkhana chuan alo be thadu lo fowa a thu hmu lo wa office a kal sek lo tur te chuan alo shil thlanhi hnu leka kanuna changin ikal bo dona nang biak that le ngai sak vak che hi ka hna ni lo alo ti khum hnia eda po cho thin rim ve ta hetia kachunga swal rong i bol tlat na chan hi enge ti ina so ta eda minkal san te khuya nge ka kalang ina ka hodo nim ni nge kan kon check kha ti topin dam chunga tan ka kalbo don idu ang anga min om tir tur hian tungei ni eda du tok te min hnai hian nuam ka ti lo ani ni zana mi pa kha chu keima ka ni lo anga ngai mei ro she thiam toem kan kon check ang khan omila hei hi game mai ani ti hi thengil ngai suang che kashia e serkhan kati swal ani chu contract pelin ka chengai lowang kan office po so ti dang lamangai lo common area kom ve theireng anin haule ta e engin an lo ti supa henula hi serkhana mi zia thlak dang lam tura pathianin aron pian tir ve ni mai in kashia perili chuan alo ti ve thung pakhatila chu ati tau zui ngal dai aruka alo chui char na changin karada ka chuan edai chian te singa chuan meloi chu rilru tuang pur mai a phuang mai le emotional ber ani ti chu she theya abitum ta chat mai